tu te ram hal nge mani al rei to khop nei lai zan da ruk le chan ve vela ron al an hal to hania tuna hian dar som pahnih pel to nia khaw chhung atang hlat vak to lo reng ani lo lai te ron al te lang ti hlawng helam hi zuang tui ania so chuan saw thi tlang ania angai nam lo reng khua ron nei to lu chu